Khovela sualna inbu a khor nu hian hringfa te hian chiatna le harsatna tam tak kan tong chhomol mol mai chu ani hi ka thian I hring nuna thil thlenga khan hriat thiam lo le pom harsa ti inei thinem achang chuan pathian ro rel dan hi ava fer lo em ti chang inayang tiro chu tiang zelin kan chunga thleng tura kan be sei ngai reng lo chiatna le van doina alo thlenin enga tinge lalpa ti zona hi ilo zot ve fo toimle chan na omlo zona hi kan zot fo ani tiro lung oi hi har thin ani ai gupta sala josepha shal ani khan ai gupta governor ani donti ai reng lo tanin chunga tang chuan enga tinge lalpa ti zona chu alo au chopui ve roi to ani kha pathian ero angoi vung si ma se kan zona chan ani lo awang hian pathian chuan min kal santa ti na ani hau silo kan bible chuan ti hian min lo hrila pathian mangai tu amaruat anga akovate tan chuan an thatna turin eng kimin athosak hlom thin ti in ka thian zona tam tak a channa kan mulo te hi kan ta na thatura pathian ren rot zo alo ni fo thin chu wang chuan enga tinge tia I zona chu chan ni nga lo ma se zamai suang che kan biak kan pathian hi arin omin anunga ni ti hi theihil ngai su